ZPM Party Official MP Candidate Richard Vanlalhmangaiha chuan Vengkhang Kolasib Press Club-ah thuthar la khawm tih te pawh Kristian te hunpui Good Friday chu nimin khan hun dang rualin Kolasib-ah pawh hmun hrang hrang ah hun hman a ni a, thupui thlan bik niin sermon ngaihthlak a ni. Nimin zing dar khat vel khan Vairengte Check Gate thlang Auto Stand chhak deuha Assam type in pakhat chu bungraw chuk hman lovin a kang ral vek. CZSK bul chhungkua te chi bei ule, Noel Vanlalruatpui ka ni a, chanchin thar i ngaithla ang. Zpm Party Official MP Candidate Pu Richard Vanlalhmangaia chuan vawiin khan Kolasib Press Club-ah thuthar la khawm tute kaw. Richard Vanlalhmangaia chuan thu thu sawiin party chakna hmanga chak thei ka ni lo tih ka inhre chiang a ti a, Zoram mipuiten nikum lamah Zpm party en chhin an chak a, sorkarna an pe a, thil zawng zawng fel duak duak lo mah se, Chief Minister Pu Laldawma kaihhruaina hnuaiah kalphung thar kan hmu chho zel a ti a. Vawiini hian kalphung thar hi dik taka a kal zel theihna tur leh kan Chief Minister leh a kaihhruai sorkar kaihzaveng kaihzaveng thei tura ka awm theih nan Zoram mipui leh Kolasib District chhunga cheng zawng zawng te a sawm thu a sawi. Pu Richard-a hian ka tha ber e ka ti hauh lo a, ka hma MP lo ni tawh zawng zawng te an tha vek a ti a, anmah ai pawn an that thu sawiin tuna party dang atanga candidate pui te pawh an fel hle nia a hriat thu a sawi a, amaherawh chu kan ramin hmasawnna nasa taka lo hmuh theih nan chuan state sorkarin pheikhai rual taka a penpui theih tur leh a thawhpui theih tur chu an tha nge nge tih An tha nge nge thin tih MP inthlan awm tawhah te a hriat thu a sawi. ZMP chu Regional Party an nih angin Central-ah zawmpui an nei lova, Central lama party lian te tumah insalbeh tir an tum lo ni a sawiin thlantlin te thlantlin a lo nih chuan issue base in a kal dawn a. Mizoram ta tha ber tur ang zela a awm dawn thu a sawi. Pu Richard-a chuan state budget-ah hmasawnna lian tak kalpui theihna tur sum an kan nei lo a ti a, sorkar hnathawk hlawhah budget chu a ral tih a sawiin heng avang hian central lam atanga development fund awm theih ang ang nasa taka hai chhuah a ngaih thu sawiin sorkar kal tawh te pawn an lo hai chhuak tawh thin a ti a, heng fund zuk hai chhuah te hi kan ram intodelh nan te a lo bei tham deuh nge kan hman danah dik tawk lo a awm thin a tih Kan hman danah dik tawk lo awm thin tih sawiin tun thlengin ram dinhmun chu sawi chhuah kher ngai lovin mi zawng zawngin kan hriat thu a sawi a. Pathian zara thlantlin a nih chuan fund hmuh te dik taka hman a nih theih nan leh intodelh Mizorama intodelh ngei theihna tur atana Fund te hmuh ngei a tum thu a sawi. Kolasib tlang dung chu Mizoram mamawh lak luhna ber kan luh ka pui a nih avangin uluk taka enkawl a ngai a ti a. Tunah hian Central sum hmanga kawngpui lian tak siam tuma hma lak mek a nih thu a sawi bawk a. Hengte hi a chhia a tha ah mawhphurtu a ni tih mawhphurtu kan ni tih hria a, uluk taka vil tur kan ni a ti a. Mizoram hnam leh sakhua te humhim a, humhalh a ngai a ni tih chu au chhuahpui vak kher ngai lo pawhin thinlungah hian hmun pawimawh ber a luah a ni a ti a. Au chhuah ngaihna hunah leh au chhuah ngaihna hmunah chuan thisen far tawp thleng pawha tan ral raih a tum thu sawiin rilru fim tak hmanga Mizoram tana tha ber tur ngaihtuah chunga vote thlak turin mipuite a sawm a ni. Kristian te hunpui Good Friday chu nimin khan hmun dang rualin Kolasib ah pawh Kohhran hrang hrang ten hun an hmang a, thupui thlan bik neiin sermon ngaihthlak a ni. Kohhran thenkhat chuan ninga ni zan khan Lalpa zanriah sacrament an buatsaih laiin nimin lama sacrament inkhawm nei an awm bawk a, he ni puala ramthar lama hun hmang Kohhran engemaw zat an awm bawk. Nimin zing dar khat vel khan Vairengte Check Gate thlang auto stand chhak deuha Assam type in pakhat chu bungraw chu hman lovin a kang ral. In kangah hian mihring ruang hmuh niin enfiah a nih hnuah in neitu Sanu Thapa kum 46 daughter of Shashi Kala kawng thar veng Vairengte nia hriat a ni. Sanu hi a fanu nen chiah a awm nih An awm a, a fanu hi a thiante inah a riah chhuah zan a ni. He in hi a bang dap, a chung rangva niin an veranda ah hian vawk chaw chhumna a awm a, ni 28 thla thum, sang ni 24 pawh khan vawk chaw a la chhum ni a hriat a ni. An sawi dan chuan Sanui hi a rui hle a, kangmei chhuah chhan tak hi hriat ni lo mah se vawk chaw chhumna atanga Kangkai ni a rin a ni. Kangmei chhuahna hmun hi police ten uluk takin an veng a, khawvar hnuah enfiah zui niin ruang hi Vairengte damdawi inah postmortem tura thawn a ni. Tun hnaiah Kolasib Rengtekawn bul Bairabi Road a leivung paihna hmunah mi thenkhatin bawlhhlawh an lo paih a, hengte hi Mizoram Tipper. Association te chuan Ningani chhun khan JCB hmangin an thian fai. Heng lai hmun hi leivung paihna chauh a nih avangin bawlhhlawh paihna bawlhhlawh paih tawh lo tura ngenna an chhuah bawk a ni. Mizoram Kohhran hruaitute Committee chuan Lok Sabha MP inthlan lo awm tura Kohhran tinte chu Kohhran inkhawmah rampum huap tawngtai rual nei turin an ngen. MKHC tarlan danin tawngtai rual hun atan April ni 13 leh ni 14 an ruat a, tawngtai thupui hrang hrang thlan niin inthlan tluang taka neih theih nan te, Mizoram aiawhtu tur mi tha thlan chhuah a nih theih nan te, Mizoramah sakhaw zalenna a awm zel theih nan te, Sakhaw pawl hrang hrang te intibuai lova inrem taka awm tlan zel theih nan bakah India ramah Kristian te rawngbawlna nek chepna leh harsatna siam zawnga hmalakna a bo theih nan te tawngtai tura ngenna an ti chhuak a ni. Hei bakah hian zalen leh duhthlanna dik hmanga mitinin vote an thlak theih nan leh helpawl leh ralthuam lam chi hna Ralthuam lam chi hman te, invo te, inbum te, sum sem te ti lo tur te, hnam bil, khawtlang inpumkhatna leh kohhran in unauna ti chhe thei zawngin eng pawl mah in hma la lo se an duh thu an tarlang. MZP chuan thuchhuah siamin Mizoram Public Service Commission, MPSC, in February ni khat 2024 a result a tihchhuah tak Combined Competitive Examinations kalpui danah thil fel tawk lo leh chhui chian ngai thil awma an hriat thu tarlangin Mizorama hna sang leh zahawm tak tak latu MPSC chhungah Hetiang thil hriat tur a awm hi MZP chuan pawi an tih tak zet thu an sawi. Mizorama hna sang leh zahawm tak tak lak hna MPSC in tun thleng a rintlak taka rei taka kalpui lawmawm an tih thu tarlangin MZP chuan thalai hna zawng mek te pawhin an ring tawk hle thin a ti a. Chutih laiin Combined Competitive Examination kalpui hnuhnung berah Thil dik tawk lova hmalakna awm ngeiin MZP chuan an hria a, an ngai thu tak hle tiin ngunthluk zawk a zir chian a. MPSC chu thalai hna zawng mek ten an rin ngam zel theihna turin a tawp thlengin hma an la zel dawn niin an sawi. MZP tarlan danin tun hnaiah NIT, Mizoram Assistant Registrar leh MC hnuaia hna lak zawng zawngah AMC hnuaia hna lak hrang hrangah a buaipuituten an laina hnai duhsak zawngte thun an tum vang nia sawi a ni. Dawrpui Kohhran Ramthar Committee mi 27 ten Tuipui Bari Pastor Bial chhunga Andarmanik Kohhran hote Good Friday leh Easter Sunday an hmanpui. Vawiin khan Belkhai khua tlawh an tumnaah vanduaithlak takin Belkhai bul lei hi mi pasarih velin an zawh chim a. Damparengpuia Free Clinic nei mek te pawh tlan thla nghalin West Phaileng atangin yma hruaitute Ambulance te an tlan thla nghal bawk a ni. Hliamna tak ngaihtuah deuh awm ngaihtuah awm deuh pathum an awm bakah ruhtliak an awm nual bawk a an awm nual bawk nia thudawn a ni. Khawzawl District chhunga awm Neihdawn khua chuan an khawram chhunga pipute hmun hlui humhalh a, vawn that tumin hma an la mek. Neihdawn khua VC, ngo, zirlai pawl leh Cultural Club te chuan an khawram chhunga hmun hlui Hmarlalliana leh a hote lo khawsak thinna hmun te chu humhalh turin kumin kum tir lam khan Neihdawn hmun hlui muantu committee an din a. Committee ruahmanna in an khaw hmun hluia lungphun tlu te hnatlangin an tung ding a, thla hlui khan mi 80 vel hnatlanga an chet chhuah hnuah vawiin khan hnatlang nei leh in hetah hian mi 30 vel an thawk chhuak thei a ni. Vawiin hnatlangah hian khaw hluia lungphun tlu te chu a theih ang angin an tung ding a, lungphun thenkhatah chuan lemziak te pawh a awm a, lungphun tun din tur hi a la tam avangin khawtlang huapin hnatlang neih leh thuai an tum a ni. Neihdawn hmun hlui muantu committee hruaitute chuan an khawram chhunga pipute sul hnu leh hmun hlui te chu a humhalh a chei humhalh a chei thain thang leh thar lo awm leh zel tur te hmuh theih tura vawn that an tum tih an sawi a. An hmalaknaah hian sorkar puihna awm thei se an duh thu leh sorkar atangin puihna an dawng emaw dawng lo emaw pawh ni se Neihdawn khawtlang chuan theihtawp chhuahin hmalak an tum tih an sawi. Khati zawng kha chanchin thar a ni a, thlirtu te in zavain mang tha ule.